lui moi chu sanin kan hun lam ka pan zela video te hi min lo tir sak zel don ni o heng lai te hi kan hun veng thep then khate lo ni a kan hun hi in le lo ten nei tha a sum do na hun pui deuh te lo ni a khua te po hian ngom khom mai hi forest complex ani ome lai hian hi lama hian so zel don ni cameraman kan nei lo boi thla khop mai voi chu a tei ka pu te hon lo ding thop mai a kan ni lumin ai mi in dam tlang em hey khua ka ron fangai khua chu a lo nuam hle mai a te school nin ka ria kan lo ka nge o oh hela hian school pahnih awm ni government Kanhmun primary school 2 ani a solam so o solam so ti chuan helam hi Kanhmun high school ani hi Kanhmun high school khi sang khazakua somsari pali ani a primary school hi sang khazakua somriat pasari ani toy high school building te po chu an tilang ver sim ange o school building chun lo nei tha e school building ane tha khop mai e lam hi primary school ani a hian UPC biakin Kanhmun ti le BCM biakin marveng ti lo intar ni helama hian a kho hi zau thama kalvek sen pon ni lowa hian han ti thuk don ani hi bye bye high school no pang te pongkal nek ka o helai hian BCM biakin Kanhmun sakazakua som riat paruk ti lo injia kani e biakin hun ma pon nei that mel khop mai so lam te so pastor quarter te alo ni ha pastor quarter te pon nei tha e kapu hi Kanhmun VCP ar lal nun thang pu ar lal nun thanga ani a hei kan hanin hulak me a chung ko ten dam mo hei hengte anin le lo te lo ni a le Kung nau pang ane exam do na kan ka do na kul no pangkal hun lai ni a Kanhmun a hian Roman school thadeu mai awm boka a zong hi kan to seng don lova kan to thuak don ani he lama hian Roman school awma khi takhem PWDIB te po awmani school no pangkal nak mai hi he lam hi silcha road zel ani a he lam hi o silcha road o chuan he lam hi dam chara pan phena lam ani a helai hi enforcement ho helai hi state gate ani o khoi tenge local Assam Rangkamati enge ti a hita bazar mi dammo le hi Kanhmun le dam chera bazar ni a hei bazar promoter te po kheng sa to ani Kanhmun hi khothang bazar nam hun pui ani a Mr Paul damem Tha no tha e dễ lắm ăn khai dọc tới bộ thằng làm khóc mày giết luôn cái gì ạ cái gì
cái gì sòng chung mò chuan barbor sòng ngá cà rốt sòng ngá chỉ là cột lóng hoặc mày kan bazar ni dam cer bazar ko kan bakalang làm thế bazar phải dễ là ni thiệt pa cái bazar là gì ale lọc dễ lắm hết cả pu hay đồ là gì bọc bồn tiếng giặt nghề bồn cái gì sống không mà nhỉ ở trung về sống nga sống nga bồn sẽ trông chìm chìm mấy nó thật trong lúa tuy anh giặt nghề sang khát giặt thum khét khát mà thật trong lúa Kani kat sangkat semua. Kani khát sống nga ngay mà ole Bantu ata. ole pen đồ mi kapi bazar mi bazar ni he bye bye kha Kanhmun bazar kapi chu was zuar thalum ve pon ni zuar ni mo ani mo hei ya mi zo ite te thật lẽ mày helai hian ấy là in lắm bằng tụi đuôi nó làm thế này anh đồ ra hiên tụi trăm tan chuan he làm po second hand thấu vai lông nền bazar passport te chu athar le mấy cái gì anh dặn nghề cái nào 40 ăn cơm lấy mấy khi nào ăn bazar đó nhé với chú do lúa mà trưng can một đặc ăn sinh thả thế là ya ulal sabunga thang lúa bung bật tổ tắc mấy thế là hay Kanhmun visit secretary qua chuan hi hing pum kha lalram ma chuana lalram ma chuana te nei kan ko ma ko chan chin te le eng mani no in din chau dam te le tu thenga an din mun te tla do kang e Kanhmun chu ko dun tak mai le mu sing cheng te poi lo tama in le lo te ko hi lo tam khop mai en ti kum ve la din chan chau nge ni ang de document sa angin kan chang mai ngo kapu po hian in min sil thawa march ninga sang kha ko somli panga din khania ti chuanin i Mizoram hemi lokhichera kan ti te tima min obbe na hnuaya tanga he Kanhmun Village hi din thaina permit min petu ani nge boka ti chuan kum sang kha zakwa somli panga march ninga khan he ko hi din alo ni to ni lẽ mày tôi khát tiền khá lâu thì anh có tiền chú thì chuan hun mà salam hẳn soi rất là vì dâu lal ốp nát nuôi hôm mình history cái mù tàn hiện anh đi đâu đâu rất là khalai khani e Kanhmun hi chu lal ốp nát nuôi khani về chia lawa i hela ya hianin a om hasa bera chu pulian zoilala chorayania ti chuan ani chuan in helai zolbeng area kan omna mek area te hianin i tuna an hriat dan tur chuan in bazar building omna lai velte helai zol phei sim sim hi fu huana tana anei khania an lo tia ti chuan i document sang sanga lan dana chuan i serthum le fu le lakhui thei kan ti angkha anei ni omina langani mizo te po zampui tlang dunga tang tele mun sang sanga tang te point an ron ta thaven yo mina langani takha kan kolowin tin chudan laya kan bc secretary kumena amu atanga ron san te ni reject ten alo oma
ti chuan in kapu kha zo na kan zo ve du a chei to mai kapu hi he kum som kwa zat mai ni to akum upato ani a he le kha te la chiak ya du le a to blama ai mo se kir le ko chang lo chuan kha khalat kolum tin so dan chu lo ni ta in tun din hun hi han kai to tai la tu na hin in le lo ti exact ne om ni sing chen te ne sang ni le som pakhat census a khachon zathum le ti borwel khania maro chu sang ni som ni pakhat census khan han thula engang mani rol kholna covid awang khan an nia ti chuanin amaro chu health lampang department te sub center kan nei ang te ho hianin theiang ang hianin record hian han nei chhozela an ni chuin update an ngai ani wang hian ti chuanin an record tun din hunalan dana chuanin zanga som pasari chuang lamba hi kan ni ve toin alanga ti chuan tun meka hianin an bei chhole meka athar bar tur hi chulai te po chu kan nei ngai chang ve dewa a hran pa survey han nei deuh vek ai chuanin pakhat hanin rin tlan mai te po hi kan du deuh thina chu tuna hianin zanga som pasari chuang chu kan om to tura chuang kanin ngai in shim chu mishing hi sang ni le zathum kan chuang hianin ka ring to amara chu han survey thaila temporary member te nen te chuanin sang ni zanga te poi kan tling to lo mo ti te ruwa chuan om deu village council member hi sang ni om kha tuna hianin village council member hi panga kan neya mai ka bc secretary le me ya chuan education lam te hi han zo zera zona school te eng nge kan ni tun din muna hianin zirna school shim hi panga kan neya mun nga ti chuan primary school hi government primary school hi mun hiya kan neya tin middle school pakhat a oma high school hi pakhat a oma chu government bi kan nia ti chuan in private hi nursery atanga class 10 thlengin omve bok chuan private school bi ka kha chu aminga hianin St. Francis Xavier School ti hin ti minga pu bok ani chu chuan health department lam te hi eng nge damdoi te om mem damdoi in hi nikum masa lampang khan nikum khan ani chu RTI atanga zona an zot ve a hemi PHC kan nei te po aran lawa om reng te tin doctor te pon ron om zo ya maro chu khilai khi RTI atang kan in zona chon lu to ti khan ya ma se helaya mi cheng te kan nia kan che chianga khilai hospital an ron saka khianin lu ala ni lem lawa tin doctor ron om te po sub center lampang quarter sa te an ron om bokani chutiang chuanin kan PHC nei te chu an ran lem lawa chuan tuna khianin a building khi renovate viau chu angai to anga hanti tharle don point chuan chu lo kan nei le chu sub center hi ni a chuan covid hun level khanin HWO min ron pe a ti chuan health worker hi male female an om bokani chuan HWO kan nei nuwa hianin sub center hi athuin HWC ti ani ve a amaro chu chung te po chu a building chu upgrade a om chuang lo ani angin ti khanin ani chhauta pani chu chuanin health worker in helai chu an mai deuh ti na ni health worker nia chuan an mani chunga HWO an om bok chuan nge electric lampang te po hi in nei thale tu ka ngaya nge tu ma he nga khuthanga chuan zon nom te kan helai rom te hi electric long nei sai ni a eng te nge engine hu ve akum che hi chu ka soi thai che lo maro chu PC sarkar ma sabera khan Tripura lampanga tangsonin kan minister ron kal khan helam panga unit swai tu te le khotang swai tu te nen tang kopin an lo di la helai ruam tha zon ruam tha chuanin current nei ma sapol kan ne Tripura lampanga tangsonin kan hun bi ki chon an pota
chuan abak hi chuan in Mizoram ina min ron la pek state ina min ron la pek ma po khan kan lo nei to chuan tun din huna hianin current chu kan power supply hi chu kan hmu tha ve khop maya achia engemoni neu neu han siam that ngai te oma chu mi hun lai vela han nei lo seu te chu om le thina chuan Kanhmun bi ka chuan in veng thar hi alom vele in hun te han thele thin te ani wang hian chulai mun chu Zion veng ti in kan visi masa te khan an ram the ni a amin pon lo pho nge boka ti chuan Zion veng a chuan tu na hianin chu mi power supply chu alakal che lawa chung te po chu mani deuh khanin tuna PNE kan SDO pumona hianin i thaito pa ma min la pui tur thu te po kha min soi pui boka alom hei kan sia in lamai chuan in advance deuh tak mai a chu ti puran lama tangin tang sara tangin in lo po bang lo ni mo chuan hei phai a omin ni a hi har salo tu la kangai chu hei ngi nia phai nia har salo tu ran than kha chuan han nga ya amaro chu kan tui lak na intake gravity a kan lak thak na hi shipon huai te wa tang khian ania chu arai ve to viau meya chuan mani deuh khanin central scheme mangin tui te po hi solar manga pam chu ania chung te po chu Jal Jeevan Mission nuai atanga hanti chau khania maro chu chuan in min khop lo dewa kan intake la hi alo hlui deuh owangin han chiat ve chang te neya tianga chuanin duang chuanin a supply hi ala thachi alo ni ka hun khochung bi ka chuan khodin kum ti khatu khatakan che khati zo kong lo thule megde na menin kar lalu tu in nei kha lo thule ro din kha tu ro tian ne wangin kha kha ti zo ani tang chu chun chom le la hei kan om la te kan han sona enge ka pu ka beng het thalawa to da si lo ba ele ma te kan han om le ani a chu ko san chung sang te hi eni zo do na miang engang ko san nge kan nei ve le kan hum khua hian Presbyterian kausan oma kausan hi kan om ve deuh nuala akhua ate ti lo hianin Presbyterian kausan hi alian Paul beran nia chuanin Presbyterian kausan bik sim hi mun thum an oma vengpuya hianin pakhat a oma ti chuanin Kanhmun marveng no da son pakhat a om boka ti chuan lili venga son pakhat a om le boka ni kha Presbyterian bik chu ni ta se ti chuan Baptist kausan po hi mun thum ma oma marveng kan ti field chaka son Kanhmun BCM ti hi om boka chuan pakhat le chu marveng tu ti mayang ta sonin kausan Baptist kausan chu om le a ti chuan mission veng kan ti aveng thar deuh nia chu ta po chuanin Baptist kausan chu om le Kanhmun khot chanchin le mo nang mai na Kanhmun ama tanga enge report han pek du ve deuh toy fel deuh han pek du thei nei em kan mon min phasa te mo hey hi lo dia maintenance staff local khan mo torai la o mata khen ko buya khen pa suama pa suama kha torai la nia torai nia chu i khua yen ina za ye om ina zo ta maintenance staff la om khelwang ta chen pa suama to mang te ro ko chiar na riat ati mai sian ni khan ani le Mikir zagen ni ati tu po tu khotsier riat ati zer sia ani le iram zau zong hi khiam iram ri khoi ge medili la ma kho ge bu thom la ma kho ge ti pro la ma kho ta la ma kho ge ati asu si lo wa subdar pa ku ma kha pe ta dai men all some sin ka la subdar pa ku kha ape nang lo tang ro ate subdar pa ku kha e khipho kha no mo mo khipho kha
sebenarnya Pak Kua Una Pak Kang Chua Ramadia Kang Chua Lalu dalam itu apa Pak Atia apa Pak Lalu Milian ada tes ya reason ni nak mana si Pak kan lalai oin lalai oin nak mana reason ni tuan sebenarnya tu kau punya Lubin kita kira utar si Pak cuba kita ni aja Pak chief of si Pak chief of kau boleh kira ati forty si Pak tak kan jadi jadi cerita John kau boleh ki aku boleh dia sebenarnya Pak Ku kata boh cepat suam par suam na lal par suam tu pan benda dalam banta kebangin ahosata andram leba kata leba mande puan fapata lokal male acum kapu Kanhmun khua ti minga put chan hi mo felfai takin min han soi sak te Kanhmun khua put chan Kanhmun khua hi mo tun pai Mizoram lewa soi to bukan kimitlang akian liên rồi là hi mà lại là phụ huấn rồi là tun ma san sao ta cái alo không dấu ta lùi cầm chụp bộ min tê dấu to này đây là chụp bộ min tê hết to chỉ tiền cho anh ya ta cho nên Kanhmun khua hi ti pura tangin anti la Kanhmun hi khata pokanon vekha anti la phalsaka khodin hal tu ran ti ninga andin hala tiang cho nên an ta kham ma sa te mi po vekha ha ho khan ta cho to lo ha ho ka ba thành ra một cái khao hồ ra một cái để tiếp về cái thì về khao hồ khao cho lông tổ lông rất là bung rồi hết rồi kan lui ti minga trong khanin kan lui ti minga trong khan chú em lâu đi hết là hết Mizoram State Boundary Assam Forest Department hi borai kena duty thinde borai te poki an mani phonia borai bazar ye bo to na hen borai hega kita bai bo ma se Assam Forest ho nan phoda jan borai bazar anti kerne ta jan kita kena oba forest te po anan duty thinde Sakhorina don kan thì là gì liền rồi lên lui hết ta mediliral khen khuôn nên ăn lâu trà đó hết ăn lâu trà cả ya Mizoram làm bạc cho nên làm cái cam dễ là hết công ông nhá tụi nó không hết lâu chú phun đầy thì là cái u đau hông bộ khu tôi là phun đầy thì tôi về làm cái ta không biết người số đâu cái đâuกันเพียรพักที่ละพอออกเที่ยวอันนู้นเอาหุ่นจนที่เฮียนี่กงข้าวเท่าเร่สักคนนั้นตอนสวาขีตาบริเวณนี้อันโหเลทินบริเวณดิวตี้โฮข้ารินบริเวณบาซาร์ยาอันนั้นบริเวณอวัยจู่ๆตัวมาเสร็จมินชูเตปสินขี้บริเวณที่บริเวณที่ตาเสข้าเฮลายากันหุ่นกันเจียมกันวิสิตเซเรตรีเนี่ยอุปสมุงะอุปลันสมุงะที่เฮลายว่าปรบุตรกันนี่อันนี้ฮิเดี๋ยวนะกันหันนี่กรมการนั่นเทนจะจู่ลงดีอ่ะงั้นมากันวิกันมีภาษาเทนะอย่างก็ตัวกัน
development lampanga te pawh ni se pawm hrang hrangin ma an lo la a tiang chuanin nasa takin an lo bei ve a tichuan tur hunah kai ni hruai tu ah hianin naupang te in kan han awm chho ve ni mai a amaro chu hete kan han lu hnu chia hianin a pawimawh zia le a din hun hi Mizoram Dartlang ani zia hi a hriat chho chia mai a tichuanin hemi interboundary imeyang state Kanhmun Assam le Tripura ekpa kan han awm ani a ta chuanin he khumi pui te pawh hi engemanin heka hianin kan langsar hma em in a hriata tianga chuan bazar hmun ani a business center ni turin tur hunah pawh hianin ani meka hei aya nasa zawk hianin alani chho zel tura te pawh kan han mai a tianga chuanin khawthawng te le tuna kan sarkar te le lo lawm le zel tur te pawh helai hi hei aya nasa le zuala thil te thei zawk tena min han build up thei kha kan du em a awang chu kan soi tawng khanin Mizoram Dartlang ani na hi hei ai na sa hian lam chiang le zual se hei ai hian in development te pawh hi lam awm le zual se ti lai kha kan bei se a kan ta fa te pakhat pawh ni ti lai kha kan soi tu thang ni thế vậyถ้าตอนที่security ไฟตะกี้ก็ตั้งสัญชินเตเละกันเสียตัวเตะให้กันอุปาในนั้นเสียเอาค่าการหุ่นเวลาเขาตั้งสัญชินตั้งปุ๋ยกันหันเสียเทที่จูนี่เขาตั้งกับปุ๋ยนักกงอาเต้ช่วงป่วยนั่นคนนักกงอาเต้ช่วงตะการเกิดที่น่าถึงสักนักกระดานชัวกับรอไหมการหุ่นครัวกับเกลีคนลายดุงกับฝันลายอินกับตักสัจจุงอาหารสัตว์น่าเทนวางอินการหุ่นขชุงโปกับฟังเลยเทลวะเฮตียขดล่างช่วยตู้เละอุปสรรคกันเนนักันอิงกลมลายโปเฮียนกันวมเหลาเลียกันอิงกลมหุ่นฮีกับมังโจสามสามะการหุ่นขดล่างมีปุยเต้นอันโคชุงฟังโจลวะโดยเตะกระรอนดาลังฮีมินโลเฟทียมสามตูรินกันเงินตักเมวอันนี้วิดีโอเราเทียบตัวจะจงจุงอารมณ์ถูกกระสุย